Khawhpawp kan lenga Khawhpawp hi akal dan chu bungkon maubok loipu monga kan kal thachar charanga ti chuan helai peng thuam hi alo omanga millions resort peng dinglampang ketia kal thain dinglama hian million resort peng a oma millions picnic spot chuan availama hian bungkon pastor bial presbyterian pastor bial reformation and camping center ti a omin ka sia chulai chu helama hian veilama hian khu ta khwan khu gate a oma gate a chhaklok a khwan reformation and camping center bungkon pastor bial ti lawin tar anga chuan ading lama hian millions resort lama hian Khawhpawp kalna chu anita ni hian kan kal tha zela khu ta athlang deulo ka khwan million resort peng chu millions picnic spot chu alo omanga chuan a gate lu don che veilama khan veilama kol thak turani white topping helai kan zo ang hian white topping in akal thanga azu thui vak lawa azu hlavak lawa kilometer helai peng tang hian kilometer khat atling vel che mai thei ni ke kalpon ala lem lawani kan kal thazelang ti hian kan zo thazelanga chuan hei lai hmuna hian a Khawhpawp peng bul taka chu kan thling ta a mimal huan hei kan huang hian gate a hian a gate anei tu te pon signboard an lotara chuan hei hetia ena dinglam panga hian Eco Adventure Circuit Aizawl under Swedish Darshan Ministry of Tourism Khawhpawp tia ti chuan asira hian ta hian bang hung na sira hian kan kal thadon ani thanglama hian kan kal thanga Aizawl hmun hnaia hian Aizawl bul hnaia hian picnic spot ni lem lo hmun chi sang hi kalna tura tam em maya Khawhpawp po hi lui pakhat ani ve maya amaro chu adang daya aluya kha a Khawhpawp ti taka a tui khan lungkha ati popati chuan Khawhpawp ani mai ta a furwa tui tam tak lai chuan akwa khana kholiam venuala tin bol ho te pona lo no ve thin boka ti hian kan kal thla zelanga ke akal atura he ahlalu tuklawa hian kan sukthla a mau hun thing hun waya hadam devin dai nuam dewa kan kal thadon ani akal kong hi hian step mumal deuh ti maila thadewin an siam lem lawa hian akong pa ngai fe kong kan tiang chi velang khan ti hian akal tha nature trail india helam bang hi kan kal tha zelang athang deuh loka hian taka kalau soi thai hil Khawhpawp omna hi tui thum lui ani a ni ti son khulai khuan alui kor a tui thum lui chu ni mai ta a Khawhpawp hi a tui thum luya a ming ve mai kha ani chu kan kal zelang hian hei hi engra ngi ni o kan ei chin dang athum daluap mai enge hming phei chu ka hrelawa tiar ra ni che book si lo tiar ra nen chuan nang che lo de book sia a hming ka hre chi alo ni ha thian pa chuan te ho chuan an thian pa chuan te la thian pa thlenga kol ni chuan hrele mai thei ni an ni hi ram lam panga shat kho kheng ani thing ra thei ra vel hi zau thing vel hin hre thei khop maya mi sai ril te polo omani hi kan soita kan khan ko aluya chu tikon konga tang hian mu thaya konga hi lui kam sira akal tha sei zaya lavak lawak an thleng thadon ani fur ro tui tamla chon heng lai vel hi akuang vel hi khat ve de mup pa don ani mela in tui thum lui hi Aizawl che nai Aizawl bul Aizawl thi ani wangin polten engamo chen chu an han thian fai thina amai ro chu mi pui thina na chu lovin ven sen rang thei bi si lova
chu wang chuan lo bal chang te lo te nom chang te kha lo thei lawa tuna kan kal nai tur po hi a bal deuh lai te po omanga maro chu kan thei top kan chua zel po chu ero chu apoi mo me fai na hi kan ti ve thei ni mi ti chau ani lo ti kan she ta poi mo me ela hi hei phurua a hung lo oma a hnuai hian kan kal zel don ani hi a mau thren khata hi alo tliak lo kul vel ani hei phurua ani a lian lu tu vak lo ni ela hi au na hun hi angei lo po ni mai theya phurua te salo te po tam tak kan om thei o me mau hun dai ru me chu tui aluang ru ker maya ke la ki atna lampang kha lai mun atang hena lang thei ni kan kal zelang akal kong vela nim le thil vel hi chu detail deuh hian soi lo mai la kal tang pot mai la tha o me kan traffic box si lo hriat sen ni box si lo ba mau te hi chu kan tha chiang via ba thing lo om ho vel te po hi kan tha chiang via ba ni hi kan thleng tha don hnaia akama hian public convenience ti lo in tara lo oma kala kan in an lo sa a Swades Darshan scheme waya kan ti to kha Ministry of Tourism waya Swades Darshan a hian scheme sang an hnaia tiang chuan helai tlo te ta na in thiar na tur te chol hadam na tur te a hmun ma hrim thlir na tur thlir vel na tur te in ti mai la helai hian chu tiang chuan ti mai la a soi kan soi thiam dan ni mai te ser public convenience te chu a chhawngin an sa a hnuaiah sawn bathroom te a om dawna in thirna chuan a veranda a sawn a hoi khathon na tur te po alo om ani hmela ti hian kan kal thlang helai thing kung lian deuh mai lo oma a zung hi hei step a ti hian kan hmang ani hmela a zunga hian ti hian kan kal thla ani hi nuam dawn mange hian kan a ina chu kan thlenga in sir thlang a hian a Khawhpawp chu ani mai to don ni kan lu chin zuayang hei tlo tu tam lu tuk lo wange enge moni chan ni hei ti hian lun lu tuk lo ani mela a in saka hi hei lo ti chen wa to ni hi a wa zia lo thin ve male o van tlang thil hi mani ta anga en thei hi kan tam lo thin veu maya ti chiat lo chuan ka khua sing don mani engtena mo ti lo chuan kan na riau don mani ti pol hi kan la om thin that mai hei hi chu a thala wang ren khop mai ti hian hei ramchang takin sarkarin mi pui chol na kalte chol na turin ti hian asiam ani a in thirna ti khan oma avanda hian asiama ti khan thlir thai turin asiama hian na tui thum li chu ti hian alo langa chon soloma son public convenience pakhati ara le lama a lui kam le lama son an sa bokani mela hai kan mu hian ti hian solam sa chu kal phei lo mai la tha o me vati tur kan nei box chuang lo ba rin ai tak chuan khu a lui khu han eni la a bol lo lo khop mai khu rin ai tak chuan a thiang hlim khopui thli kan ti nangin a thiang hlim viau mai rin ai tak chuan veranda tang hian a Khawhpawp chu so ti son in thiranga so kan mu thiam em o kan mu thiam ka ringa Khawhpawp so a popa chu ti son a lung a popa a kara ti son tui kha alu ta nakina kan chuk thlang kan enanga a Khawhpawp chung te po video in la kan tuma tui kara
camera te kan roll chin ang ting chung kan en thei tur angai la a thaw me ti hian at sak zo lim ma thar lim lai vel te chuan mi han chol te po an om viau mai thaya ma ro chu hei en kol zui vak ani lo chuan ti hian achul ti mai la aram ti mai don ani mel ani achung lam chu kan chho lo mai nga ain ang ring tura ngai la toilet vel mai phi na vel te tiang bathroom vel te kha a om mela tiang khan helai huna hian Swades Darshan scheme hoya Ministry of Tourism hoya Tourism Department 10 an siam ani a ti hian hei avon ban te po tha theu mai nan lo siama a chaklama tang hian kan han clear chin photanga a Khawhpawp chu ti hian hei lo langa kan mong hian fur lai chuan heng lai te po hi aron atui hu vel te po ron per phamai theini chu thleng te ti khan an lo da ti hian hei lai tang hian hei mu chiang viau mai lungkara ti hian a pop kara ti hian alo kho lut alo kho chuaka khon khu ta thanglama khuan aluang thazel ani chiang la zo zokin en kan han tumanga hnai de wa ti hian en kan han tuma kan han chuk thlaseu nga ei pa thao po ela chung kaleng thau ni hi an en phei la kal phei zeli la hai hian tuna hian December 30 lampang ania tui hi rin ai tak chuna la tama ala film boka tui hi la thiang lim khop mai fulan chon hela khat pup pup don heng lai vele pat e kanga tui huvel kharon per su don ani lai a khona lai tak ko jutlem chuan azut thuk ve deuh mai theini om chenvel kong om chenvel bor chu ani mai thea mana kan kal masak ti mai la sang ni song panga khan kan kal to a han soi taila Khawhpawp hi social media athalak mu malpa ngai tak hi post masa pol kani mai omang o ka te du te nen chuan te nen bet te nen ral te rebek te ho nen a post masa pol chu kan nin karinga sang ni som paru khan Mizoram calendara in chua sak nge nge a hemi kat Khawhpawp thala ka hi Aizawl bul nai vela mun moi mun ma nuam kan tlo po mi puina kan tlo hum ma hi atlo ma sapol hi chu kan ni ve deuh zia an thiam pa chuan te nen hian tin athalak nei thapol ma sai kan ni ve zia boka kan posa zara min on zota ti khan an kala in ti mo ti khan ti deuh chum zela amaro chu kan kal hun lai vel hian kan kal thin hun lai vel hian ala bol lo ngai lo ni thina na amaro chu mi pui kan han kal taka thalai kan han kal taka kan han ti tak hi chu kan nu ma hi alo bal le mai thina heng te hi awareness pek pa hian kan kal te na te hi ka kal non le thin boka awareness pek pa in fai angai zia te kan mun ma te ti fai angai zia te tin nungcha te thlengin luya nungcha te thlengin kan ti bollo kan ti tenom chuan an turani ti te po hi kan hriat zela poimo me hian a Khawhpawp lai chu a chung hi kan en ve chin reng anga ka vlog thin hi DJI Action 3 ania DJI ania GoPro Hero 11 ten en hian an khai khina in ang deuh thon te ma se ke chuan ka thlang zo ka stabilize that ba ka waterproof te selfie mode velang chi te hi le a zoom theina te hi a thaboka hei tikhian aron ko phat mai ni a Khawhpawp ti taka a popa khat hian kan han en kha ania hian helai tang hian aluang tha hian hei a thang lok kha alipui ti mai la lilian lai ve deuh kha ni ome Khawhpawp hi akuang hi azaw ve anga helai hi thian ho po kal deuh hum po ni la min dol zo viau inarin omani
a lui vel hi hei han en kolila tun tin huna chuan film thakop maya tin a lui sim sim a po hi a thiang hlimani thian ho hian an ti fai an thian zeu zewa September nge August tha khan kan thian te chante ral te le pia karal te pon an thiana helai mun hi an ti thakop mai thian hawang te polang hawang te a tianga kan mun ma kan tlo thin hawa kan ti fai thin hi a thakop mai a poimo khop mai a mihring kan in ang lawa e kan bol ro du da dewa pai pol te hi kan om thina amaro chu kan fing to thalai te hi tuna chuan ma kan son to kan mun ma te hi kan en kol fai kan ti thiang lim to baka ati fai te athen fai na tang te hi kan ti mu chum to ati chi khop mai alomom khop mai helai khawhpawp hi hei kan kalmai na lo bal fiang nem lo te nom viang nem ka tia ka hu phur ruang rang viawa tin voi khat namdang vai local te ka hruai to chumi po chuan asirama hian trop nokha alo om ve nuala amaro chu an soi viawang ti karin a kalo hu phur viaw ai khan an soi vak lawa an mu lauder nge an mu kan nge ka che lem lawa an soi me alo maya amaro chu ke kha chuan ka mureng thosi a nuam lo chu ka ti ruang reng viawa amaro chu hei kan vel fai to ka ti ha kan mun te hi kan ti fai zel te mani tan ve kan ti kan ti fau thin kha anuam ani helai mun po hi at nai sia Aizawl train at nai box sia helai mun a hi no pang te po shuai ila ti hian helai mun a lia te hian han cheng sela nuam an ti nan tur chu amaro chu forward tui tlak tam lai chuan sabera ka khuang kai te thiam teng hi a hlo om thina wangin kan film khur ero angaya tun hun anga hian no pang te kalpui achi khopang school an chol rem chan lai ni phei chuan heng lai ten no pang ten han cheng sela athuk lawa tui tam lawa a thiang hlim box sia nuam an ti viawang asira te erong bol na tur te a om buka sai a kuang a zau kan ti kha lelam alui kam lelam sir lelam hian han spot na mai turang chi erong han bol ho na mai turang chi vel kha a om zel buka rin ai tak chuan helai mun hi azaw viau mai ni tuna kan om mek na hi khawhpawp kan ti to kha tui thum lui ani a tui thum lui hian tlong azuk fin ani an en kuali la hi abul lai vela hi mi ta tlai khop mai akuang hi azaw boka anuam boka athiang lim boka athang lampang hi kan hankal tha anga nichina kan soita kan khan te hian a luang tha zelang khu lai dawa khwan kho tha sang an ti maya kalakal ti mera an noi vel hum ma vel kalakal che lawa ma ro chu thian te hauzara video an vlog te elzeta te hote the campus ho ina an vlog na te ho video vel te kam to a tin zira pc ina a vlog na te po kam to kho tha sang an ti maya thang do lo ka khwan tui kho a hemi lui a kho thai sang do mai om boka nal do mai chu mi vel chu a thang do lo ka khwan oma chuan a thanga chuan a kal tha zela tlong azuk fina hla lo te a chuan tlong azuk fin na bula po khan kan mu fa wang khan a kho tha nal do om to kha khalai mun bo kha zoro calendar te po om ti lang to ni hian hei amoi zia hi han enila mun tam taka state tam taka hetiang an nei ve lo mizoram he kan van nei kan ti fo thina khopui chevel nai mai maya po ti hian hei heng te hi tlo man lat te tur hi kan nei mai a kia thui vak lo zu kala thlem mai thai hi kan nei nual ani a begin Aizawl chevel nai hian kan nga khop maya hetiang hun hi champhai lama te not van lai phai te sial suk te angin phul mun nuam kan nei lo na chungin kan khopui berbul na hian lui lampanga hi nuam deuh mai picnic theina turang chi thian hawa kal theina turang chi lui nal deuh mai lui dung nuam deuh mai hi atam ve viau maya
heng hi thalai ten kan tloa kan explore na sat viau apoi mo me ram dang kan ngai lo hun dang kan ngai lo kan ti fo thina hi keimani hian explore zelila keimani hian ti thiang hlim zelila min anon tlo chak theina turin khwal jin ten anon tlo chak theina tura keimani pon kan siama kanin adjust po poi mo ma ei thlang deuh loka khwan len kir ve deuh hei sang vak lo lo ani hi khan hei an en chawila alui tung alui luang hei tui hi film ang reng viau mai chen kan han kal chau zel le nga chuan hei a kho thlak dan helai alung kir khuar vel hau vel hi anal viau mai stilin ka la deuh nual to helai mun chu tun tum kan kal chu stilin ka lavak lo nga tun hi ka voi li vai voi ni ka shuaya amain kala chun huwa ka voi nga kalna ni chu tun hi Khawhpawp ka voi nga kalna ani chu helai mun te hi chu ka sa chiang ve to khat viawa khimi a Khawhpawp chak apo khian ka kal chho ka zo chho vek to a thalak chi sang sang ya lung sep mak deuh mai te i luru rau le mang deuh te po alo boka tin a Khawhpawp kan tiang chi hi alui bial a kho a popa alo chu kha tiang chi vel kha alung kir kwal a khuar vel anga kha aum nual boka anar lampang poi ka zo chho deuh vek to boka ni lai mun hi chu thalak po a still photo po ka nei thaviau ka nei tha thokhat viawani ti hian amai ro chu video lo lang na chang hi ka hrelo thina mun tam takan kalna hi astila kan lak hawa hi video lak lo vlog lo hi kalau nei nual mai tun na hian kan ti thar le nu noa tak salam pang lo rit to bok nen tam tak chu kakal ka zoom kakal to kakal she deuh hlek to ka zoom to lo deuh hlek ka ri deuh hlek to wangin fit zek zok lai kha ani to lawa amai ro chu a thai chen chu kal zel chu kala tum thawa kala kal zel tu rangai la pathian in damna hrise na tha vinni thlengin min la pe a hen ka ti theina chet na chan te poi pathian rem ruat pathian min mangai na wang ani ti ka sia pathian hena polom thu kan soi thar le ni sela ni china kan hmong khan hela hi anal viau mai ni nal takani Aizawl bul hnaia hian kan soi tawng khan mun tlo tur mun hom hi atam viau maya kal hi inti muila nun kan nei lo chuti khati kan ti le rangot thina sarkar te kan handem le rangot thina mun ma kan nei lo kan han ti le rangot thina ama ro chu kan wa chu tam chuan mun hi kan lo nei na savia wani avak chuak tam ber pol nin ka in sia avak chuak tam ber pol chu kan ni veanga na saber chu ni lo mai la awak chuak tampo chu kani karinga Aizawl chevel hnaia po hian thla hi kan lan na sa ve a sawa thla te ram sa thla te tin khan kan lan na sa ve a chu wang chuan mun hi kan hre ve nual ani la tlo lo te Aizawl chevel hnai kan ti khan ei kho then khat kho bul hnai te po kan soitel ni sela a tho me kha ta khan tlo tur hi atam viawa tlo zel tumila a tho me tun tumatan chuan Khawhpawp kan tlo hi kan du to don nai le to nga nakal lo te khan on kal ve sup ro helai mun hi anuam ania rel ru ti thoveng ania a mun hi Aizawl a kuang alian kan ti kha a tuya film boka chen du tan po a thuk lawa anuama tin kong kal ke kal thailo te tan po kal na turi a toili tukani a hla lo ani motor thlen theina chin a thlang loka khan ke in toy te zu kal ani maya a har salawa ha thak lawa chu wang chuan lai Khawhpawp po hi a tlo lo te po han tlo ve ngei te u ka du sak pui cheu ani a mun hi nuam sia mi ka tlaya tin riak du tan po ten de na riak du tan po alui kam hi arem changa alui kam arem alui kuanga riak du lo tan po a chak loka sir maya hian tourism department in an sa ta chuan a ria thei
boka ten nen chuan tiang khan helai mun hi arem chang viau mai tlo at nai vai kan ti to kha Aizawl khawpui bul lok ani wangin helai mun hi tlo arem chang viau mai na mulo ta khan ron mu teu amun hi anuam adang dai box si ha ti dam song song ani thian hau te chung kwa te tiang khan kal ila tlo ila helai mun hi thil dang dai mak dang dai nal ani box si a khi Khawhpawp ti taka aron Khawhpawp ti khian tui aron luang chuak ani a kan ti kha tiang khan helai mun hi anuam hle ani kal aman hla mit atitlai ani tlo zel turin kanin som ani tuna tan chuan kan du tok nai nga video min lo en sak thina wangin lom thu kan soi thar le a min lo en sak zel turin kan som le bok chewa video danga kanin mule theu donia